Awle, hei vawinia duhsakna kan dawng a, Zembawk bial ten hna ropui tak tak kan thawk a, kan bialtu pastor an chinah ka lo sawi tawh a, Rev. Armalsawma Lalpan Malasawma thawhpui ten thawhpui tha bawk a nih ka ring a, Biakin sakna hmun tur kan en lai bakah ka la inkhawm lo hei ni chinah ka lo sawi tawh a, biakbuk nuam deuh leh changtlung deuh a lo awm tawh a, Sunday School Hall an lo sa leh der tawh a, khilaiah he Zembawk East lamah biak i buk vawi hnih sakna a lo awm tawh bawk a tikhianin hna kan thawk nasa hian ka hre bial hi tichuan Kohhranin in kan sa bawk a, khatiang kha a ni a, engpawh ni salangin leh Pathian thu kan chhiar ange. Psalm number 84 na chang bul atangin, Aw sipai hote Lalpa, i awmna chu a va duhawm em? Ka nunna hian Lalpa biakin hung chhung kawt laite chu a ngai em em a, a ni, a chauh phah hial a. Ka thinlung leh ka tisa hi Pathian nung hnenah chuan a au chhuak a. Aw sipai hote Lalpa, ka lal leh ka Pathian, i maicham bulah chuan chawngzawngin bu a chep a, vamur pawhin bu a nei, a nu dahna turin. I inawmte chu an eng a thawl e, nang chu an fak fo vang che. Nangmah chakna nei mi chu an eng a thawl e, an thinlung a zai awn pawn a lam lian awm ate chu tih thu kan hmu a. He thu kan chhiar duhna chu hei hi a ni, Ka nunna hian Lalpa biak inhung chhung kawt laite chu a ngai em em a, a ni a chhoh pah hial a tih te leh, I inawmte chu an eng a thawl e, nang chu an fak fo vang che. Vawiinah hian he Kohhran leh Zembawk bial ten a thei tawp chu a, Lalpa thu an zirna hmun tur leh Lalpa'n pawlna hmun tur Sunday School Hall ropui deuh mai tha deuh mai kan han sa te hi Pathian lawm zawng a niang tih ka ring a. Tichuanin i in awmte chuan eng a thawl e, hei helai kan chhiar thlakah zel phei chuanin sava te ngei pawhin bu chhet nan atana chuan an lo duh dawn hle a ni tih a lang ta a. Miten an ti danglamin emaw, miten an tuar tir dawn emaw lovin hahchawlhna tur atana khang biak buk te kha i sava te leh rannung dang te pawh khan an lo duh hle dawn a ni ang tih theih tur hian he thuah pawhin a awm a ni. Chutiang a nih phei chuan mihring tan phei chuan chawlhna kan hahdamna hmun, Lalpa kan biakna inchhung ber i a lo ni a, chuvang chuan chutiang dinhmun ni tur chuan vawiinah hian kan han hawng dawn ta a, i ina awm te chu i ina awm te chuan eng a thawl e, nang chu an fak fo vang che tih hian he Sunday School Hall i Bung Bangla a Pentecost Kohhran tena Naupang tena Lalpa thu an zirna hmun tur leh an fakna hmun tur sak zawha a awm hi a ropui ka ti tak zet a. Chuvang chuan he biakbuk, naupang Sunday School tana biakbuk tura Zemabawk bial leh helaia Bung Bangla Kohhran tena theih tawp chhuah a, District te nena tangkhawm a Lalpa biakna hmun tur Sunday School Hall ropui deuh mai kan sa hi ropui ka ti a. Chuvang chuan kei Lalpa bawitling lo tak hian Kohhran in thuneihna min pek angin leh Sunday School Director te ka nihna angin he Sunday School zir in hi Pathian mitena malsawmna tam tak an dawnna hmun, tin Pathian mitena a thu an zir a Lalpa hnen an hruai thlenna hmun in a nih theihna tur atan leh misual leh thil tha lo laka ta humhim a la awm theihna tur atan te he Sunday School Hall hi Lalpa ropui nan leh North East India huam chhunga Aizawl East District bial pakhat hnuaia helaia Bung Bangla Kohhran Sunday School Hall hi Lal Isua Krista hmingin ka lo hawng e. Lalpan malsawm rawh se. Chutangin Bungbangla Sunday School Hall hi feet 28 a ni a, chuan sum luh dan hi District atangin 50 kan dawng a, Bial Mission atangin 3000 leh Bial Kohhranpui atangin 50 a vaiin nuai khat 3000 kan dawng a ni. Hei lai sak lai hian Sum hruaitute kan ring khawp mai a, chuan helai kohhran te pawhin thahnem an ngai a, a ban bul ban ril zawng zawng hi anmahnin an thaseng in lo la a, chuan chumi te nen sum renchem tak an hman vangin tun hi kan thleng ning kan hria a, hei. Hlawhfa ret pawn kan inchhawr leh thei lo va, tlawm ngai turin hei kan upa awm chhun upa duhawma te, upa Singhaka te leh midang te khan sawm a. Tichuan ni hnih zawn a rawn ti tak ah chuan lawmman ah zanga te kan inpe a, a ret pui pui lo ten khatiang khan thahnem kan ngai tlang a, chutiang chuan eng an puitling tin a ni a. Rinnia hian hei kan hriat angin zan lamah te pawh thil han tihkhawm nan te pawh kan la hmang duhin a rinawm a. Eng te pawh hi kan la awm lo a, current te pawh kan la fit tur ah ngai la, hemi leh fan te pawh hi pakhat emaw chu han daih la te rilru an awm a, eng te pawh chu kan ti thei tur ah ngai ila tha awm e. Chuan hei mimal hnen atangin Unau kel zui thangi atangin chini kg khat kan dawng a, Unaupa David L Sailo hnen atangin bawm te te chini te Thingpui fe te kan dawng a, hei kan upa Lalduhawma hian perek ke zinga a pe a, chuan helai kohhranin an neih loh perek phawina a tha tak mai a pe a ni. A chungah an chungah khan lawmthu an sawi tak meuh meuh ni sela. Chuan helai an saknaah hian tha hi chiah chiah kan hre lo la chungin tha 50 bawr vel kan seng ral niin kan hria a ni. Hei nia kan sawi ang khan engchem taka kan hman zarah hei biakin kawngka pui khi hma chuan hei kan hruaitu chuan rawn hmu lo mai thei a. Durta ah hardboard zawk maw an lo sak a mi ta hlui min an pek lawm tak an pek kha kan dawng lo thei si lo khan an buah a ruah tui kha lo ngam lo khawp mai a chu te chu kan rem remchemna zarah tikhian tharin an thlak thei tih te kha kan report tel ni sela vawinia helai kohhran te Kan thasem te, kan inpekna te a thlawn lo a, tih hian kan puitlin a ni tih kha kan report thei ang teh se. Le, Lal Isua hmingin chi bei vek le. Local neitute din loh tawp chu dik in kan hre lo deuh hlek a. Pawh ni sela hei bial hruaitute leh pastor min duhsakna in leh bial mipuite min duhsakna in Vawinia Sunday School Hall kan han hawng ta rup mai hi kan lawm khawp mai a, thinlung takin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni tih kha min han hriatpui ula thleng kan hria a, hnatlang chungchangah leh an sawi tawh ang khan hnathawh chungchangah ni se mahni hna ai pawha ngai pawimawh zawkin a bik takin kan pastor ti bik ta ila kan pastor ngat phei chu a bul atanga tawp thlap thlengin a chawl miah lova a rawn thawk tuan chhuak thak a, chuti karah A thahnem ngai ber a la ni deuh zel a, kan bial hruaitute an fak awm em em a, Sunday School kan sak naah lawmthu kan sawi tak meuh a, chutih rualin min hmangaihtu kan bial treasurer in a report an pek hrang hrang te bulah pawh khanin Lal Isua hmingin thinlung takin lawmthu kan sawi a, tichuan Kohhran member te chung zawng zawngah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi ve duh zawk a nih chu. Kha thil pek avang te leh Nuai khat leh 30,000 kan dawng a, kawngkhar pui thar kan nei tel phak bawk sia, tha a inthawh nasa a ni tih a chiang reng a, i nuai khat hian in hi a sapum thei tur hi ka ngai lo reng reng a kei chu tawh a na. Tin chutih rual chuan hei changtlung deuh maiin engkim hi a awm sa nghal leh deuh leh nghal a, kan van van nei em, malsawmna kan dawng nasa in ka hria a, tunah chuan i hmanhmawh lutuk bik lovin naupang Sunday School lam pawh Inkhawm hmasa bik lovin nu leh pa rualin ka inkhawm thei dawn tawh te pawh a ni mai thei a, kan thiampui lo zawk ang tih pawh hlauh kan changtluk lutuk hi kan awmpui thiam lo ang tih te kha hlauh deuh zawk rum rumin ka hria. Tunah chuan nu leh pa ten nghah bik ngai lo leh kal hma bik ngai lova ti hian a rual bang rual thei tura biakin kan han nei ve vel te kha a ropui hle mai. Bial hruaitu te, tual chhung inpekna te, mimal thil pek avang te a tiang ding thei ka ni tih hi a lang hian ka hria. Ropui tak zet hei feet 12 leh feet 18 a sei biakbu kan han sa thei te hi Sunday School Hall kan han nei thei te hi ropui hle mai. Keini ai Kohhran lian zawk Sunday School Hall nei lo pawh an la awm nial a nia. Chutiang te chu kan dinhmun a ni. Hma kan sawn ropui ka ti a, nichinah ka lo sawi tawh a, kan biakin hmun Insakna tur kan teh kan teh kual lai leh vawiini chu a dan a dang ta hle mai, engkim mai pui sui deuh maiin thil a awm ta. A bik takin Zema bawk bial hi i bial intan hona hi intang ho tha thinin ka hria, thil tih reng rengah hian a ropui ka tia, bial hmangaihna hi min luang liam hian ka hria a, chumi ni avang chuan bial hruaitute chungah pawh lawmthu kan sawi tel duh takzet bawk a nih chu. Bung Bangla hmunah hian Kohhran pathum. Presbyterian Kohhran leh UPC leh Baptist Kohhran an awm a, chung Kohhran lian zawk kan ngaih ai pawhin naupang Sunday School Hall nei hmasa ber kan ni a nih chu. Kan record a tha hle mai, nakin thleng pawh record atana that chu eng ropui hle in ka hria a, kan tan ho na lawmthu kan sawi tak zet a ni. Le tawngtai ho na kan nei anga chutah chuanin ka sawi tak ang khan he in hi a lei seh atangin emaw a buan te heng a bang te a chung te engkim pawh ni se leh vengtu venna hnuaiah misual kut laka ta, kangmei laka ta, thipui avangin emaw A thil tha lo thil dang avangin emaw current kal sual avang pawhin a awm thei. Chutiang zawng zawng laka ta chu ven him a awm theih na. Chu aia ropui zawk leh ka duh taka chu he hmun hi Lal Isua Krista Pathian a ni tih an zir chhuahna hmun, thuthlung an hmuhna hmun, Lalpa nena vanram kai tura an zirtirna hmun in ropui ni ngei turin hlanin a thain ka hria. Chu chu ka ngai pawimawh em em a, tunlai phei chu ka ngai ka thinlung hian Sunday School naupang Chhiat leh hriat a thiang nei tawh hi sual ngaihdamna baptisma chang lo kan ngah lutuk a, hetiangah hian tan lo lak tang tang tur biakin ah hi chuan kan ti bang tawh lo, he hmun hi pawimawh lutuk tawh avangin zirtirtute pawn tan in lo lak te kha a ngai dawn a ni tih te kha kan thinlungah hian awm tlat sela a thain ka hria tichuan kan hlan dawn a ni. Tichuanin helai hmun hi Pathian venhimna kaihhruaina kan dil dawn a nia chuan tawngtaina hnung ber tawngtai zawh kan zaiin kan ding anga tichuanin Lalbiakna hun kan hmang anga tichuan kan duh tawk ang. Hei vawinia media lam atangin kan media chairman te kan han bia a, phal takin media atangin Unaupa JP-a min rawn pe ni pawh biakin chhung pawh awm hlei thei lovin ti hian engkim mai a lo tih a ngai sia, kan media te chungah pawh lawmthu an sawi tak zet bawk a ni e. Le kan zaiin tawngtaina i lo nei bul e. Nang nen chuan khawi hmun ah pawh Nang nen chuan engtiang pawhin hrehawm ah pawh rethei pawhin nang nen chuan vanram a chang thin i hnen.